atira chuan mi pakhat fan lingzia ti hi alo langa fan chuanin an ancestor family bula chuan zana lantir pa chuan anin beina a chuan achak ngei tur thu hi alo soi chu mai baka an sek chu class A a promote ngei tur thu hi alo tiam fan chuan an ancestor chu lo en reng tur chuan alo tinghal bok an huwa chuan fan student ho chuan fan chu du sakna te an lo hlana fan po asavalian tak chu samonin a thlok bo zuita ani an kalkonga chuan fan chuanin a spiritual chu asamona chu mipui ho chuanin lo muin lian an lo title ani an huwa putar pakhat chuanin engtia langsia pavilion ho hi class A rank competition na an lo tel thei nge alo ti a ma se master pakhat chuanin lo hril fein fan hi family ro pui tak atanga lo piang ani a ma se fan duai thak takin chenna an toka ama chau hi dam chuakin an sek pum pui a enkol ta ani hi alo ti a ma se chuti chungpot chuanin class B a an sek chu ada theya fan nen pot inzom na thatak an nei thu hi alo sei bok fan hi spiritual pet master ani thu hi alo sei ngal boka chuti lai chuan fan chuanin a student le spirit cat chu lo mumekin spirit cat chuanin alo ngai na thle a chu spirit cat masterin alo mu chuan alo thik thle ani student pak then khat chuanin fan chu spirit cat chu lak sak le mai tur chuan an lo ti a achan po spirit cat chuan angai em wang alo ni tuti lai chuan guling ti ming hianin fan chu enghuna po amamo chuan a ko reng thei thu hi alo soya ma se fan chuanin tun hi ka dream kan ti hlotlin theina hun ani a lo cham thei kan ni lo ti in an chak ngei tur thu hi alo soi an huwa chuan lingsia pavilion ho chu arena a chuan lu zui nga lin fan chuanin a spirit beast nian ti chu a samon zui nga chuan mipui ho chu thipur hle in atum pui tur hong po chuanin mak chu alo tit hle ani ma se ariru in alaka chuan engma ani lo thu hi alo soya a spirit beast ape chu asamon zui ngal bok hong chuanin fan chu rongkal ta che ti pa chuanin a beast ape chu atir zui ngal bok fan beast nian ti chuanin a ape chu dol alo tuma ma se ape chuanin alo uppercut zui ngai chu fan chuanin lo muin water attack mang chuan hong chu abeya ma se hong chuanin a ape fire mang chuan alo in block chu ti rual chuan ape chuanin nian chu abe zui ngal char an huwa chuan ape chu a final form ma chuan in thakin me al hian alo in tuam vek to a tu ti rual chuan fire punch chuan a be zui ngal bok chu guling chuan lo mu chuan fan chu lo ngai tua hle in ma se fan chuan lo ngai tua lo tu chuan lo ti in fan chuanin nian chu immortal black whale a chuan a transform zui ngal bok chuan ape fire punch chu alo dol zui ngal vek ani ape in chu lo mu chuan thinrim hle in fire punch chuan a be zui ngal ma se nian chuan tui tam tak mang chuan alo countera chu hong chuan lo mu chuanin a final attack chu mangin a be zui ngal puak len tak hi asiam zui ngal bok an huwa chuan ape chu in a omta ani chutia mipui ho an au dur lai chuan guling chuanin thil dik lo om ti chu alo hri a achan po nian chuan a pian mang alo thlak vek wang alo ni chuan nian chu thisen a chak na in asiama mipui ho chu a ei tam hia mai ani fan po chu lo mu chuanin alo control zo to lowa ani po chu nian chuan alo dol zui ngal bok an huwa chuan hun kal to hi lo langin apa in spirit well control da ni alo zir tir meka ma se achung te chuan mak tak main an lo thi san vek maya an ro nu chia om chun po asian scroll ni in chu po mi pakhat atanga an don hi alo ni a
a soi dan chuanin i thi hma in hei hi hmangla i thi ruala thi ve taksa a chuan i piang non le ang hi alo ti a fan po chuanin tu than tur dang a nei to lo ti a in hriat awang chuan a hmang zui ve ngal ani kum tam tak nuwa chuan fan chu taksa pakhat a chuan lo har chhuakin mak ti tak chuan alo in ena ani an pok ha samon atuma ma se a samon thei to alo ani ti a in hria a abul hnaya lui chu mu in chu atuma luya a lim thla a mu chuan mak ti le in a chan po a mel le a in thuam dan chu adang vek to wang ani tu ti lai chuan midang hian a thian te chu lo ko mekin man an lo tuma chu fan chuanin lo mu in ba men son mi ho an ni ti chu a hre zui ngal bok fan chuanin thil om zia chu hre lo hle in enge ati chuan ti in a lo zota ma se engma soi lo chuan an lo tuk thu ta top mai ani